ole tun tuma chuan mishing tung chho zonga piang to phot te ta na hriat ngai kan hriat ngai tul abikin bible share thin tu ta le ngai tu ta na kan hriat ngai tur khopa poimo kan soidon ani soitongin pathian ti lawa chuan a ai hriat tur poimo a om lo hialang ti tur khopin a poimo ani ama sabera chuan bible share thin tele share tu ten kan hriat ngai le poimo berchu bible hi enge ani ti hriat chen masak phot hi ani kan thil boi pui tur le share tur berpo enge ani engma hrechiang lo chunga chiara boi pui chu afu vak lawang chu wangin bible chu enge ani ti kan hrem sapot tur ani don lom ni thil kal phung dik tak po ani reng ani chu ti rual chuan lalpa pathian le tharau thiang hlim tien na azara ka ton hriat le hriat thiam na lalpa min pek chu karon chhop chuak ani ti melo hriat sak turin ka cha ma sadu cheu ani chu wangin tuntuma kan thukal pui da nero bible ni na le omzia soisin a theologian type lo viau mai thei ani ma se adikat boxi ani chu milo hriat sak ma saturin ka ngen ma sadu cheu ani ole kan bible hi enge ania irin chuan enge ani anti chen video danga khan history ani thute pathian thu tak inziana le chuanna ani zia thute le kan bible chu lekhabu sang in sui khom la khom rem khom ani thu fia takin kan soi to ma se tun tuma ero chutiang ang lo zong chuan kan soi thung to don ani lei mishing mit le hriat na atanga mu dan le alan dan ang ni to lovin tuna chuan anin dik tak jok chu kan soi to don ani tun tuma chuan tharau mi ti wara om tharau thiang him en na hnuai tanga kan bible ni na alan dan le ni dik tak le kalmang ti chu kan soi don ani kan bible hi enge ani kan ti chuan tharau thiang him kai hroi na le en na dik tak hnuai tang chuan kan bible chu leimi sing te hne na van pathian le khathon ani ti chuan bible omzia chu ti hian tekin thu nen han soi fia taila a omzia dik tak chu ramboi lain hun lataka zirna le chan sang sang wanga omte hne na chuan an nu le pa te chuan an fa te hne na chuan lekha an thon thiena chuta lekhathona an thu zia dan le in biak ton dan nen chuan ka te khin thin kong laka chuan hrethiam velo tura an du sipei duty ti chu an tam sia an fa ti chuan lekhathon chu hungai sela an kholama thil om zia chu hria sela an du wangin ti hian lekhathona po chuan an ziak ta hial jok thin ani entirnan mama ton lai chu sipei an sang lutuka ran hori suang che ti thu chu hriat tira an thon du chuan tun lai chu sipei an sang lutuka ran hori suang che ti to lovin mama tun lai chu helam chu khuwa alum lutuka ran hodu risu sumsen a hau taksi tin lekha an thon dei thin ani chuan kong laka sipei duty te po chuan thu poi nia an hriat meu lo wang chuan lekhathon po chuan tlong takin a thlen tur hmun dik tak chu a thleng thei ta thin ani alo chiar tu tur dik takin alo chiar ve meu chuan sipei duty ho te nen an thu chiar chu in ang ma se a chung thu te manga a thon tu in hriat tir atum le shil atum ero ai nang to lova an ton sandan la ai nang to heklo mit nei theu ziak le siar thiam theu te a po chuan
chú lệ thon chuan dang lam na anh ấy ta an siết đàn lệ don son đàn ai nang to lova si pe ho tan thu kluang klam pa ngai thu om zenei ni ve tho ma se adong tu tur le a chiar tu turin a han siar ve meu chuan thu poi mo top khok awa han ni chiang si em a chung thu te chu thu om zenei siat tir na le kai shoi na thatak ni ma se a in zia da nang chuan siar ve tho ma se a chung thu te chu a thon tuin a hne na a soi tum tak ani lo ti a hre thiam hal vek ani he kan bible chunga thuin ziak te chu tu po ziak le chiar thiam to po chuan kan chiar thein a thu om zia kan hre thiam hal vek a sei to angin nun in zirtir na le thu thatak tak te a ziak a chu mai anil heine ma sa hun lai thil khleng chan chin ti chu na sat takin a ziak a ma se a chunga thu om le in ziak te chuan chung ma sang chan chin te po chuan enge soi atum enge min hriat tir atum chu ero min zong zong hriat thiam thei ani to si lo him kha tam tak a in phum ru ani ti po an hre hek lo an han chiara soi to angin thu thatak tak le zirtir na thatak tak te chu a in ziak na samaya ani chu lo po chu ma sang hun lai chan chin te nen lam a in ziak rang na samaya ni van pathian han fin dan em hi ka ti thin ngai tha tu du tak thil poi mo top khok i hre duem he thu chung changa thil poi mo top khok chumo lei mi hring min zong in an hriat thiam to lo chu thu thana alo da ta ila chu aya ka hlim jok na chu he le thon van pathian ro puina akhat lalpan mihring te hne na thil om zia le ni ni tik tak te chu ami te hmanga thu poi mo top khok le kha thon anga a thon hi mo chu tiang anga akal pui de na chan chu a chatuan thil tum te le a rem ru dan te chu setan ngai me hian a chiar ve anga a hre thiam ve vek palang ti lai hi ani ngai tha tu tu tak i hre thiam roi to em kan bible hi enge ani ti le engang chiange ani ti le a om zia akal mang dik tak chu lalpan a thuruk te min hria tir zong zong te chu a vai mai hian khovel hian shave vek se ka tingoi ngai chen ma se ko te ain a ko tu le rem ruat tu chu a thu jok sia hewan pathian lek thon he zir thiam chi anilawa zir chua rol chi la an heklo the king's highway chan chin te chu dure zir hlo mangi miang tunge mi lek thon te zir chiang ngai a thon lo atele om zia le kal mang hre thlot lo ta ne ro an lo zir ta ani poin a om ve tho mai engpo chuni se kan bible chu han keu ta la a chunga chuan horob dumin thu ain ziak cheu ti i mu theyang han siar ta la thu thatak tak hlir le ma sang thon thu te chu i chiar ngot mayang ma se chung thu thatak tak te chu chiar su ngai sak su ka ti hau lo che kan chiara kan hriat apoi mo alom mihring te kan nun in kai hruaina tura thuro kling le thu thatak tak te chu ain ziak teu reng sin chiar tama hretam tur point ka du jok che asin ke ngei po mi te le ka thian le rual te ngei chuan a hrelu tuka a buai vek to anei he min ti hial to thin reng sin ma se voinia hian hretlem kala intingoi ngoya thil thei phei chu ni se hriat chua vek ka du hial jok sin chiar fo thin la ila chiar chuak ngai lo ani phei chuan nang po i pe phei chuan voi khat na na chu chiar chuak ve hial te ma se tharau mit ber ti wara a om si lo chuan mihring te ta na kan zom tura thu thatak tak hlir chau ani ang ti ero hre thiam hra mang che a chunga izom tur ang ti chu zom tum vela ma se zoma nun pui tur chi a om rualin
a soi tur chi po a om keu ti po thengil hek su ti chuan mi ten thecheu ma la kan nun pui chuan si lo chuan an ti huna che zoma nun pui tur chi a oma ma se a soi tur chi po ein ziak ve teu tho ti in I chang to don nia tin chu tiang ang mi ti chu Bible chiar pe lo le chiar tam lo Bible ngai na lem lo te an ni tlang pui ti po I setlat don nia mishing hi fam kim lo kan ni mel wangin zom thei lo le nun pui thei lo po in ei chewang ti ka sia thiam pui lu tuk che ma se dan le khoi de he sha thiam la I boi ngai lawang lalpa hena I har sarnat chu thlen thian la anin atan pui fong che lalpa van pathian om chan ni nei lo ro puina khat chi chua rol lo chuan he thu ngai tha she tu piang ta tan mal min som sak theu ro se amen